hey thingfal le lawngtlai inkar bom kham ani a hei hela hian lung lo tlak khat veka akala kalchi ni lova hei ta hen motor engemaw zat kan ding hmana hei tunen lo tla hlim ani ang tian kal ngai na lo ani top mai hei lung he lian khop mai hei JCB Hitachi tan lo chuan han da kian ngai na lo tun din huna hei a hlom poi hlom brio hri ani ang hei nei vak chi pawh ni lo chim huk thei te ani takin heti bang chu kan nei lo menga hei helai hian bike a hankal chhuah dan an ngai tu deuh nin na hriat a hei mi pakhatin lo thian molmola bike leng thei tur angin an then a tum ani ang le so lama po so motor te ding wala hei tuna po lu tla le a i ngam hri lo photong u in hai hri lo phot te u a hlo me mai i kal kiang hri ang u mai je si bin nai ngam vak poi ni lo khi ala ko ma ai je si bin khoi don ani lung he lian mai hlamin lung te deuh lo phi chu an ro zo lo ngam ni motor ding furto kut lamin hai don Klem an then dan chu ngai thôi ni